Phuloh Di Zun, Ziaktu an rin hmar NHC Mister D. Zan khua a lo tlai a, chhawrhthlapui pawn ke zai reng a rel lo. Fan arsi leh perhpo te chuan lunglenna ah bawk min hruai lut leh a, tah chuan a ni Phuloh Di hriat chhuah vanga thu ka ziah tak ni. Fur khawthiang tak kara bahsam thlai hiau chunga mawi taka i nuih lai khan a ni he hmangaihna thinlung hi a lo pian tak. Ka rilru leh ngaihtuahna te chuan ka phu lo a ni tih hre reng mah se ka thinlung atang hmangaihna lo chhuak chu ka dang zo si lo. Khang hun liam ta zawng zawng chhung khan phu loh di vanga nat aiah tiin chang dang vel fo mah ila nang bansan thei khawp in hlimna erawh ka tawng ngai lo. Kum nga lai a lo liam ta. Mahse a pangngai tho ka thinlung chuan a la hmangaih reng che a. Bungraw hlutna te chu a mawi leh a tlo ah a innghat a. Mahse nang erawh ka thinlung chuan eng dang vang ni lovin hmangaihna avang chauhin thil hlu berah a chhuah leh fo thin che. Ka tana tha ber beiseina avangin a chhe ber tawh ruamin ka nghak reng che a. Khuarel mawina hmu ve mah ila ka chan phak a ni ve si lo. Hmangaihna hi thlahrang nen ka teh khin fo va, sawi rik che ni mah se a takah ka tawng ve ngai lo. Hmangaihna hi ka tan chuan mittui ko chhuak tu ah a chang fo va, ka thinlung vek hian min hliam leh thin. Tang dang i belh lai pawn ka hmangaihna che chu a ngai reng a, suang tuahna ramah nang nen rum hmun kan rem fo va, mahse suang tuahna mai a ni si. He ka thinlung hi ka hua a ni. Engah nge chan loh di zunah min uai tir fo le? Zatlang rel pawisa lova hmangaihtu hi hmangaih let ka ni ve ngai lo a. Hmangaih a hnekin natna ka tawng leh fo thin. Mahse ka dem lo che, engah nge phu lo tih reng chunga ka beisei fo thin che ni? A tawp nan hei hi min hriat sak la ka ti. I tan chuan nghaktu nih hi a hreawm ngai lo va, hreawm a hnekin beiseina in min thuam belh sauh thin. I tan a nih dawn chuan nat ka pawisa lo va, ka rilru leh ngaihtuahna te hian chan loh di tiin vawi za tam min hrilh mah se, ka thinlungah hian sang chuangin nang hmangaihna a pung zawk thin. Ka hmangaih chia, mahse ka hlata i awm ka hlauh avangin ka hmangaihna thukzia ka sawi chhuak ngam lo fo. Hun a la kal zel anga. Ka ta ila ni mai mahna tiin ka infuih fo thin. Kha i hmangaihna kha min hlan ve lo mah la, kei a riang hian ka thinlung zawng zawng in ka hmangaih reng ang che. I tan chauha awm reng chungin, phu loh di tiin beisei nei reng chungin zai hla ka lo rem tawh nang e.